Chibai vek ule. Hei tun tumah hian Falkland Media and Documentation Sub-Committee te chuan kan Kohhran Upa Upa Kailiana Ralte kawmna hun kan rawn nei dawn a. A hmasain Pu Kaite chibai ka buk a che. Tun tumah hun tha tak min pe a, kan lawm lutuk aw. Chibai le, keipawh ka lawm e. Chuan zawhna a hanin kan kal nghal mawp mawp mai anga a hmasa berin i pian leh i seilenna chungchang in zawt dawn ta ila khawi hmunah nge i pian tih te i pian kum te leh i naupan lai hun khawiah nge i hman chhoh tih te kha min han sawi sak la. Ka pianna khua hi Sawmi Lunglei bul Haulawng khua saw ni a, marawh chu rambuai lai Sangkhazukua 67 Kumah hian Serchhipah kan pem chho a, ka pian kum hi 1963 a ni a, tichuan Serchhipah hian kan puitlin thlengin kan awm ta a ni. Umm, a ni tak chu. A nih chuan Serchhip a inawm lai chuan zirna engtin nge i kal chhoh dan tih te, school te in kalin ka ring a Serchhip a inawm lai chuan Khami i naupan lai i school kal chhoh dan te leh Serchhip a in awm thleng kha aniang chu min han sawi sak leh la. Aw Serchhip kan awm hnua sikul kal hi ka ni a, ka pa hi primary school teacher zirtirtu a ni a, chuvang chuan ka pa school ah hian ka kal chho a, tichuan middle school pawh Serchhip ah high school pawh Serchhip ah ka kal a. English medium hi English middle school kan kal lai hian a rawn awm a Serchhip ah khian kan kal ve chak viau na mahse kan tlin ve lo a Mizo medium atanga zir chhuak ka ni matric thlengin Serchhip high school atangin ka chhuak a nih chu. Aw, tichuan i pa sikul ah chuan in han zir a, a nuam dangdai dawnin ka hria. Inchhungkaw chanchin min han sawi sak law law la tiraw, i nu leh pa te emaw in unau chanchin kha min han sawi sak leh law law la. Nia, pa te sikul a kal chu lehlamah chuan a nuam a, a nawm lohna chen pawh a awm ve bawk a. Ka pa hi zirna ngaisang chi a nia, tin keipawh ka theih ang tawka zirna hi ti ve ka nia. A thiam lo pawl ka ni lo a, a thiam pawl hi ka ni ve deuh char char a. Matric ka pass thleng hian pathumna aiin ka hniam ngai lo va, chutiang chu ka ni ve a. Tin, ka pa hi Kohhran upa a ni a, zirtirtu hna hi A pa, a pa hi Kohhran upa bawk a nia, ka pu hi Kohhran upa, amarawh chu ke hmu hman lo a, tiang chuan ka nu hi chu lehkha thiam vak lo a nia, amarawh chu ka nu hi lehkha thiam lo e ti lovin lehkha zir ngaina mi a nia, lehkha mi kan zir hi min zirtir thiam lo mahse lehkha zir min veng tlat chi hi a nia, chutiang chuan kan zir chho a, unau hi panga Kan nia, upa ber kan nih ka nia, hmeichhia pathum leh a te berah hian mipa ka nei bawk a ni, chu chu kan chhungkaw dinhmun chu a ni. Umm a ni tak chu. Tichuan Serchhipa zirna in zawh chuan eng nge matric in pass zawh chuan khami hnu lamah khanin engtiangin nge zirna i chhunzawm zel dan kha kan hre chak a, veti doctor te pawh kha i zir ni ten kan lo hria a, khalam kha min han sawi sak leh la. Nia, zirna Middle school ah high school kan pass chiah khanin Shillong-a lehkha zir ve hi ka chak em em a, commerce subject laka Shillong-a lehkha zir hi ka tum a, mahse ka pa in Serchhip College ah kal mai rawh tichuan graduate chu Shillong-ah i ti ve dawn nia PU i zawh hunah a ti a, mahse ka duh lo va, aa ngawi rawh, Shillong-ah tal ka kal ve ang ka ti a, kan neihna tlin lo ve a ti deuh tlat a, mah chuti chung chung chuan Saint Anthony's College-ah hian Commerce Department a awm tih te kan hria a, chung te pawh chu khang kan matric pass hun lai chuan telephone te kha a awm lo a, Telegram kha a ni a, khang khan seat hauhna te pawh kan zu thawn ve ringawt a, amaherawh chu a ti ni tak chuan ka nu in Serchhip a ka kal duh lo vang khan Aizawl ah min hruai thla a, Aizawl ah hian ka nu u fa Excise a officer hi a awm a, kan u. Chumi chu hnenah chuan min hruai thla a, ani chuan, Aah, Science te la la a tha lo maw? Shillong-ah kal loin PU College-ah Science ta la ta mai che, a ti a, ka rilru vak lo a kha. Ka zu interview ve a tichuan ka lo tling ve mai bawk si a, tichuan Science kha ka zir chho ta. Tichuan Science pawh chu ka ti thei ve viau dawnin ka hria. Amaherawhchu chu kan van duai a, Sangha Zakua 92 khan kha MZP buai kan tih mai kha, khang lai velah khan min nang ta piu second year kan zir lai hian kan college building leh library ten a rawn kang a, khatiang rel reh khan class kal pawh kal hman lovin kan awm a, tichuan ka fail ta ni kha mi tum khan Kan fail deuh teuh a, pass kha chu tlem te an ni a, a chhan chu lehkha kha kan course kha kan zir zawh lo vang khan kan fail a ni mai a, tichuan ka pa in a mama zir tawh lo mai rawh science chu i zo lo a nia nga tia kha ka tlawm ngai tlat a ka in zo lo nih kha ka zir leh dawn ka ti a, Pu Darchhawna kha hmi hun lai kan principal khan Khami kum a fail ho zawng zawng kha chu in duh chuan regular in ka admit ang che u a ti a, tichuan regular in kan in admit leh ta, chumi chumi chuan second division ah ka pass a, tichuan nia training tura khan kan han tia kan class eng nge ni Class kan lak mumal lo vang khan Mathematics lecture te kha kan han nei lo bawk nen khan Mathematics kha ka lo drop tawh a, chuvang chuan training tur kha kan han tia Vety doctor training tur khan min rawn la min han la ve a, ka tui vak lo na mahse kan kal ve ta ka thianpa nen tichuan kan zu ti ve lauh lauh a ni. Marawh chu min kawn min dahna hmun kha khulai Calcutta bul Mohanpur an tih ah khuan nia kan tan tlai bik em em a, kan khami kuma training tura an lak ten ai khan kan tlai bik a, kan tui lo a, a lo buai chhen bawk si a, tichuan kan haw kan puja chawlh hmang kan haw kha Pachhung College ah BSc admission kha an lo ti mek si a, chuvang chuan i zir leh zawk mai ang hmiang kan tia kan thawmhnaw pawh la ta chuang loh chuan BSc chu kan in admit ta a, tichuan BSc kha kan zir chho ta, BSc pawh high second ah ka pass ve a, chuta ka thianpa chu tunah hian hei Zothansanga tuna Sericulture Director ni mek hi a nia, ani nen chuan tichuan BSc kha kan zo a, tichuan BSc kha tha takin tluang takin kan pa ka pass a, tichuan politics a lut turin min rawn sawm a, ka chak thin ve deuh kha lo nia politics a luh hi. Tin, high school zirtirtu-ah 2, 3 hmun thumah lai khan min rawn sawm bawk a, ka lut ve mai dawn emaw ni chu ka tia politics a ka chak ang reng a, hemi mnf lo chhuah hlim vanglai an vanglai tak kha ania, an luh pawh khan block secretary zawm nghal tur khan min rawn sawm a ni. Chuvang chuan ka chak ve deuh hlek a mahse ka pa hian politics hi tih loh em avangin Ka pa hi a hmin lo tlat a ka hriat avangin ka decision kha ka thlak leh a, MSc ka zir zawm ange ka ti a, tichuan Shillong-ah MSc zawm turin ka tlan liam leh ta a, Shillong-ah MSc ka zir zir tur kha application theh lut hunah khan ka thleng hman si lo a, an interview ni-ah ka thleng thla a, chuan ka zuk kal ve a interview ni-ah. Ka nghak ve tawp mai application form ka lak chhuah nen khan tichuan interview an a awm sa an zawh khan form nen ka lut ve tawp mai a tah khan an din te khan min an zawt a ka tlai chhan te eng eng emaw kha kan sawi ve a rin loh deuh khanin min la ve leh ta tichuan MSc kha ka zir zawm ta chutah pawh chuan kan tluang lo leh a. MSc kha first semester chu kan rawn tih chho a, Botany subject kan kan la a, KSU Khasi Student Union ho khan buaina an siam an siam leh a, University kha June thla an khar kha kum tluanin an hawng lo a, kan chawl tluan a. Chung lai chuan khitah tuition te ka pe a, Buaina inang thei ni chu tawh. Coaching class te ka ah te khan zirtirtu ah te min la ve a tiang khan high school ah te ka thawk nial nual bawk a tiang chuan ka ti chho a, a kum leh chu chu sangkha chu kaw 88 87 a nia, 88 kumah khan a kum leh khan kan thian ten Exam tur an ti lo chhuk rawh an ti a, Shillong-a exam tur khan min rawn chah a, Serchhip-a ka awm kha Aizawl atangin ka chhuk thla kha Taxation Inspector an lak tur thu hi kan ka pute hian min hrilh a, lut ve mai rawh, Taxation-ah hianin mi kan la tlem a, i department la tha tur a nia a tia. Chuti na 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 chu ka tia nupui te ka lo nei tawh bawk sia, employment ah ka va inkoh chawp tir a, ka exam a, ka ti tha phian bawk sia, interview tur khan ka nghak ta ringawt mai a, tichuan interview te pawh ka ti tha in ka hria, ka result lo chhuak a pahnihna kha ka lo ni ta reng bawk a, ka zawm ta daih a ni. A ni tak chu, chu chu ka zirna a ngaihnawm hle mai. Tum ang vek khan i ni awm lo tih hriat a, tin nangmah mi tum ruh ve tak i ni tih pawh hriat a, i chhungte thu, i nu leh pa te thu i enge i awih hle tih a hriat a, tin chu i tum lo deuhin chhungte thu awih vang ti mai ang aw. Nia, englo nia nia zirna kawngah hi chuan i ka thei tawp hi ka chhuah ve a, tun hma chuan hei sorkar motor zip kawl kha ZRG an ti thin a sorkar motor kha Ka pa hian min fuihna chu ZRG i dawng ve ngei tur a ni tia kei pawh hian ka ti a. Chu matric kan sawi mai mai anga matric kan pass a college kalna tur ngaihtuah a ka nu nena kan zu kal kan haw kha chung lai chuan MST bus chauh hi la service a ka nu nen MST bus ah Aizawl to Lunglei service ah khan Serchhip thleng tur khan kan chuang a, seat kha chan ve thei si lo a, seat chang lo na lai kan chhu a, ka nu hi chal tlang chho ah khian a luak ta a rui kha, chuta ka rilruah chuan ka nu Ka zir chhuah hunah chuan ka nu hi chu MSc ah chuang tawh lo ang, ka motor dawnah a chuang ang tih hi ka rilru a awm a, chu chu ka zirna kawngah pawhin theih tawp kha min pe ve a ni. Nimahrawh chu chu sawi khan ka tluang lo em em rual hian Ka zirna khan keima thiam loh ni lovah hian ka zir lai hianin zu ina hetiang tleirawl sual, tlangval sual an tiang hi ka ni lo hrim hrim a, zu pawh ka in ngai lo va, khatiang ang khan ka ti chho a, mahse ka tum ang erawh chuan ka tluang lo a, a tawp a tawp ah erawh chuan Pathian hruaina a lo ni zawk a ni tih kha nakin a tawp lamah ka la hrilh ang che eng emaw. A ngaihnawm a, a ropui khawp mai. Tichuan hei I sawi atang khanin mi tumruh tak i nih ka ring a, i naupan lai atang tawhin eng nge nangmah i hrim hrim i inhmuh dan leh midang te pawn an sawi thin dan che in eng ang mizia nge a ni an tih thin che i naupan lai te pawhin ni ta se tun thleng pawhin. A tumruh tak ang hmuh chu ka ni hran lo nga nia, keimah erawh chuan keimah hian decision eng emaw tak hi ka nei ve a, sport te pawh hi nuam ka ti ve tho a mahse Sport a mi khawhran a kal ai chuan an kal hlana lehkha lo zir kha a hlawk zawk tih kha ka hria a, tin hnathawh lamah hian ka taima i chu primary zirtirtu fa kan ni a, ka pa hi taima em em a nia, sikul ban leh zing karah hian Daihnaiah huan kan nei a, huanah kan kal a, tin leipui kan nei ziah a, inrinnia kan feh ziah bawk a, kha vang khan kut hnathawh lam hi chu ka ka tlin vak lo a ni. Chuvang chuan kut hnathawk lova sorkar hnathawh ngei kha ka rilru hian a tum ve tlat a, khami lam zawng zawng khan ka rilru kha ka pe ve tlat mai a ni, ka zirlaiah pawh. Entawn tlak hle in ka hria. Ka zir peih lo viau, ka zir peih lo viau pawh hian a hnathawh kha a peih awm vak loh kha, chu ai chuan lehkha zir vak ila ka tha zawk ang tih kha ka ka ngaihdan a nih avangin peih lo chung chung hian ka zir hram hram thin. Khatiang vek kha ni thei la tiraw tunlai thalai te pawh hi a tih awm khawp mai. Inchuan chu taxation officer tiraw in han inziah tlin kha inspector kha aw chu chu enge i hnathawh chhoh dan khami a in han tlin chho a i hnathawh chhoh dan te leh khawi hmunah te nge a in awm chhoh leh vawiin ni thlenga i hnachelh te min hrilh thei em? Nia, khatia inspector a kan lut kha Mizoramah hian sale tax kha la awm lo a, sale tax te kan han hmang chho a, tah khan kaisang chho zawt zawt tur ang deuha kan inngaih lai khan sale tax a kha eng emaw do dalna kha sumdawng lam atang khan a awm a tichuan an han suspend leh rih a, an han ti tawp leh rih thin a, kha vang khan kan promotion kha kal lawk thei lo va, inspector ah khan kum 11 hmel hmu ngawt kha kan awm ta. Inspector ka nih chhung hian Vairengte check gate khu ka zu tan ang a ni a, tichuan Serchhip a Taxation Department hi ka han tan bul tan a ni bawk a, tiang chuan hmun dangah chuan ka awm lo a, Vairengte leh Serchhip ah ka awm a, bak chu Aizawl ah. Tichuan hei ka pawm ka hnathawhna hi ka sawi nichina ka sawi khan Pathian hian ka kawng tur zawk kha ka malsawm dawnna tur kawng kha a lo dah dawk zawk niin ka hria a. Ih ka service chhung hian vawi nga promotion ka hmu a. Chuan inspector ah kum 11 hmel hmuhin kan awm a. Ih tichuan a bakah chuan additional atanga commissioner ka kai dawn hian Ka ka promotion ka service hi a deuh hman a, ti lovah chuan ka ka promotion dawn reng reng hian relaxation ngaia deuh zel hian ka promotion a ni. Ka promotion chak ve em em a, kan luh hun a van nei a ni bawk ang a. Tichuan inspector atanga superintendent kan kai chho kha chu khat atang kha chuan rei tak ka awm hman tawh lo a, ka kal ka kai chho ta zung zung a, commissioner thlengin ka kai a, sang sanghnih 19 June ni khat atangin taxation commissioner hna kha ka kai ta a, tichuan Mizoram sorkar a ni tawh ang a tiraw chu chu? Aw Mizoram sorkar a ni tichuan kan vannei khawp mai a, taxation ah hian Kan hma mite kha an senior kan kumah pawh kan thlau em em a, chuvang chuan kei hi lehlamah chuan thil hriat duh mi ka ni ve deuh bawk a. Sale tax kan han hmang a, chutah vat kan han ti leh a, vat te kha India ramah a thar a nih avangin a thiam lo pawl nih kha kan duh lo a, Mizoramah a vat ah te pawh hian training hmasa berah ka kal a, tichuan vat ah te pawh hian A bul tumtu, department ah pawh bul tumtu zingah khan kan tel chho ve a. Tin, vet atangin GST ah kan kai a. GST pawh hi, GST kan tih dawna hemi a software develop dawnah pawh khanin zirchianna nei tur zingah khan min thlang ka kal ve leh a. Tichuan GST ah pawh hian a bul tumtu zingah khan kan tel ve a ni. Bhubaneswar-ah chawlhkar hnih chhung hemi GST software vel zir hian kan zuk awm ve a, GST kan hre dawn ta hman hma daih khan khatiang khan kan ti a. Vet ah pawh hian chutiang chuan a hmasa ber training hmasa berah khan ka kal a. Chuan tunah hian i pension tawh em? Aw, February Ni 29 2023 ah khan pension in ka chhuak ve ta maw? Ka service chhung hianin nia department ah hian a van nei ah ka tang a, hei GST a vang ringawt pawh hian India ram hmun hrang hrang ah kan kal a, chanvo tha tak tak hi ka changin ka hria a, GST Training te, vet training te pawh kha min duat em em a. India ram hmun hrang hrangah hian five star hotel ah min dah a, mahni na kan sum a kan thlenna ngai thlak phak lo ah hian maw. Mizoram sorkar tan pawh i thawh hlawk hle a, chuta laka rilru la awm daih chu maw Pu Kaite kha ni chin a i sawi politics ah te hian luh ve ka chak khawp mai a, in tih chho a, i pa thu Inngaichanga zirna lampang in zawh zawk te kha tum loh lamah Pathianin Mizoram mipuite tana rawngbawltu ah zawk khan sorkar kaltlang khanin a lo ruat daih zawk che niin ka hria a i hnathawh kawngah te pawh. A ni, nia niin ka ri hria maw kei pawh hei chu tunah ka pension dawn pawh khan hei. min rawn sawm ve ru tho a ni. Then chuan engtin ka naute pawn ka pu chu i pension chuanin politics hi ti ve teh i tih chi riau in ka hria an ti ve a ni thenkhat hi chuan maw. Mahse ka thlang tawh lo a, chuvang chuan ka thlang tawh lo lawh lawng ka ti a, tin Kohhran upa te kan lo ni tawh bawk a, hei Local Council hei pension hnuah pawh a han tlawm ngai hram teh a, Local Council chuti khati min ti te in awm a ni, mahse ka chhanna chu Kohhran upa min thlang tawh a ka ti mai a, chuvang eng Local Council a min duh te chuan ngah nge Kohhran upa min thlan te ka ti a, fiamthu deuhin maw? Rawngbawlna in pumpek hle mai. Chuvang chuanin rawngbawlna lama kal tawp kha ka rilru a, ka pension chiah pawh khan nia khatiang khan politic inthlan dawn hnaih kum te lo ni leh nghal a, a lut ve awm deuhah khan min ngai ve a, mahse Ka ti lo va, Synod lamah khan i political education campaign khan ka buai ta char char a maw? Kha lam kha Pathian min dan a niin ka hria. Ropui khawp mai. Hetah khan let leh ta ila, chu i hna exam in han inziah tlin chhoh vel te khan nupui nei tawh ni khanin i sawi deuh a, chu chu eng nge i chhungkaw din chhoh dan, engti kumah nge nupui neih tunge i nupui hming tih leh i fanau Te engzat nge inchhungkaw chanchin tlem in han sawi sak le? Nupui chu ka nei hma maw? Ka tum hma deuh in ka nei ve tho va. Kum 23 chauh ka ni nupui ka nei hian maw? BSc second year ka zir kum a nia. Nupui ka han nei zawk a, ka chhuk thla leh mai a, kar khat pawh awm ang loh khan. Tichuan ka fail, ka pass pawh hian ring vak lo mi hian kei pawh khan ka hlauthawng ve deuh mahse tha deuhin ka lo pass tho a. Tichuan kan nu hian harsatna a siam hran lo va, tichuan naupang tein nupui kan nei a, ka fate pawh hi ka fa u ber pawh hi 75 piang a nia maw, fa hi mipa pathum an zawn a, te berah hmeichhia kan nei a, an puitling vek tawh a, hei mipa te ber leh mipa u ber hianin Nupui an nei tawh a, fa pakhat an nei ve ve tawh a ni. Midang hi nula leh tlangval an awm bawk a. A ni leh maw i ngaihdan ka nu pawh hi i Lalthununi nia Serchhip a kan classmate a nia. In la naupang ve hle mai a, in inneih vel chuan tiraw? Nia, naupang aw. I i ngaihdan ka zawt mai mai chak che a, tunlai hian nupui pasal hi tunlai thalai tia tih ang Kan innei har tawh viauin a hriat a, hei a Zoram pum huap angin eng nge ngaihdan eh nupui pasal nei hma hi nge i support zawk a, a hetah nghah pawh pawi hleinem khawi lamah ngei tan tih kha ka hre chak i ngaihdan. I tunlai ang hi chu a tlai lutuk kan ti a, Synod Social Front, Synod Social Front ah kan awm a, kan vei lutuk a ni hei te hi maw, mi tam tak pawn an vei a, Tunlai hi chuan an hmanhmawh lo lutuk a, kum 30 hnu lamah te nupui kan nula tlangval lai khan i a nei hma pawl kan ti na, mipa chuan tlem a hma hret pawh ni maithei mahse i kan kan tlangval kan tleirawl chhoh kan nula tlangval chhoh khan Hmeichhia kum 25 chu an inti senior tawh maw? Tunah chuan hmeichhe kum 30 hi an la inti senior lo re re a maw? A mang an thlak a ni i ka ti a kei chu maw? Mipa pawh hian i kum 35 hmain nupui neih ngei ngei tur a ni ka ti a. Tha hle mai, kan lo chhinchhiah kar dawn nia kei pawh ka lo hre reng ang. Chu chu a nih loh chuan amaherawh chu neih hma lutuk erawh chu A that tawk lo, mipa tan chuan a that lo tawk lo na, mipa hi chuan 30 an nih te chu sual miah lo na, mahse thum nga pel pel a awm hi chu a fuh lo in ka hria. Hmeichhia pawh hi, hmeichhia chu 30 hi tling hman lo hrim hrim se la, 30 nuan tih chuan maw fa pawh an nei tam hman lo. I sawi tui hmain zawhna dang kan zawt leh daih teng che. A nih leh chu Enge zirna lampang te i hnathawh chhoh vel dan te kan han sawi ta, Pathian rawngbawlna i bul tan chhoh dan kha han zawt leh dawn ta ila, i pian thar dan te pawh ni ta sela eng chuan engtin nge Pathian rawngbawlna ah chanvo in rawn chelh chhoh dan tih vel te kha i duh duh. Heta tang pawn ni se min han sawi sak ta che. Nia, rawngbawlna pian thar dan tih hian sual, tlangval sual ka ni ngai lo va, naupang sual pawh ka ni ngai lo va, tleirawl sual ka nei ngai lo va, tleirawl sual ka nei lo va, hran a. Amaherawhchu chu Tleirawl lai te chuan tlem thiante nena zu han in ve zeuh te chu kan nei a ni mai a, tiang ang taka sual hi ka nei lo a, tlangval fel anga tlangval fel anga ngaih kan ni ve a ti mai ang. Nia Kohhran upa fa kan ni a, ka pa hi chhung inkhawm te ngai pawimawh em em a nia, chhung inkhawmah pawh kan zai a khuang nena khatia ti reng kha kan ni a. Ka nu hi chu kan tet lai chuan a inhmang ngai miah lo va, marawh chu kan puitlin hnu erawh chuan Kohhran hmeichhe chairman te, bial chairman te ni chho ve a, khatiang kha a nia. Chutiang ang chhungkua sei lian chu ka nia. Chuvang chuan Sunday school pawh Ka kal tha a ni. Senior thlengin tluan chak a. Amaherawh chu i rawngbawlnaah hian matric kan pass khan ka pass kum hian Sangchukua Samriat kum hian Beginners Department ah kum tharah khan min la ve a. Tichuan ka thawk ve a. Amaherawh chu hmun hranah college ka kal tak avang khan Tichuan college kan kal a chu lehkha kan zir lai khan hna kha ka thawk zum leh ta mai si a, chuvang chuan rawngbawlna kha ka khawih ta thei lo va. Amaherawh chu rawngbawlna khawih lo ti a, college ah hian Pachhung college a kan kal lai khan male voice ah hian kan ti thin a, male voice ah ka tel thin a. Zaithiam viau a ni maw chu? A zai, ka zai thiam viau hran lo na, ka zai ve thin ni. Chu Matric a pass hma hian Serchhip KTP thil tih ah chuan ka solo ve thin a ni. Aw, Serchhip bial Biakin ah te khi chuan ka zai kim ve deuh vekin ka hria. Ka pa rawngbawlna te pawh hi ka zui ve thin a, ka pa hi Bible Society a tui a nia. Chunglai chuan holo sound truck a la awm lo a, holo guitar kan perh mai a, tichuan kan zai ve mai thin a, khat kak kan tih thin a nia. Tichuan ka inhmang thei ta lo ngar ngar a ni Kohhranah hian, tin hna te kan han thawk a, inspector kan nih chhoh te chuan chu 88 kumah khan ka lut kha a ni a, kan la naupang, kan la tha lai a, kan nau kan thian te pawh an la tha lai bawk a, Ka inspector ka luh hlim hi chuan zu te pawh ka in ve ang reng a ni maw? Mahse ka kan in deuh kha e a khaih la ni lo zu ka lo in viau ni hi mawle ka tia ka nghei ta a. Vaireng te check gate ah te kan zu awm a, a khawlum nen khan zu kan in ve zeuh zeuh lo thei lo chen kha a awm a, ka awm rei lo a khutah khan thla ruk chauh ka zu awm a vaireng te khan. Heti khan Rawngbawlna Sunday School lamah hian ka chelh leh chu beginners chu ka chelh bak kha ka zawm ta lo char char a, Upper Republic Kohhran a in dan sawn Senior Department zirtirtu a min la ta atang khan tichuan khat atang kha chuan ka chawl ta lo a, ka pem pawhin Ka mi ka nih zawm leh zel a hmun dangah khan. Tichuanin rawngbawlna khata tichuanin Serchhip, Serchhipah hian Sangkhazakua 94 kumah khan kan Serchhipah department thilah min min transfer chho a maw? Tichuan khelam kha khilaiah khan KTP te kan inhmang chho ta a. Upper Republic-ah khan kum khat 92, 94 i ah te khan Centennial Choir te kan tia khang ah te khan kan tel ve a, tichuan a kum leh khan min thlang i KTP office bearer ah min thlang nawlh mai a, ka rin loh deuh mai hian inkhawm pawh ka inkhawm lo ka lo mu tawh a, naupang ka lo mutpui tawh a, hei OB ah kan thlang che a nia an rawn ti a, min rawn kai tho a, chu chu KTP Pi ka rawngbâwl ṭanna nihna ka neih ṭanna chu ni. Sangkhat zakua 94 khan Serchhip ah in han pem a, KGP rawngbâwl na lamah pawh khanin enge mawhphurhna hrang hrang leh chanvo hrang hrang kha i neih chhoh ka ring a. Tin, KGP General Conference 1998 Serchhip a neihah khan Organising Secretary i nih khan kan lo hria a, Serchhip a i awm atanga enge General Conference te i rawngbâwl chhoh dan kha min hrilh ta che. Nia, Serchhip-ah khan ka KTP hun tanna chu Serchhip kha ni deuh mai a, chu Upper Republic-ah Assistant Secretary-ah min thlang a. Min thlan kum ah kum tirah ka pem chho leh ta mai sia February Serchhip ah khan Serchhip Kawnpui ah an lawi a tichuan Branch ah khan Assistant Secretary te kan han ni chho a tichuan Leader ah te kan awm chho ta a. Sertuna Serchhip in a hriattirtu tia chanchinbu chawlhnia An la nei khi ka rawt chhuah a nia. A hming khi pawh khi kan kan phuah a nia kan thian ka thianpa zawng a nen. Editor hi kum hnih a zawnin ka nia. Khang lai chuan copy 300 vel siam a ngai a. Phek niin kan siam a, cyclo style in kan bei thin a maw. A hau ta khawp mai a. Her ngat ngat mai ni maw. Inrinni Inrinni hi chuan kan dum niau nuau reng mai a ni. Chutiang nileng hian kan buaipui thin a ni, chutiang vel chuan kan buai thin a. Tichuan bialah te khan Assistant Secretary, Secretary leh Leader te kha a ni chho a. KTP Zone Conference 98 kha KTP ah bial Secretary ka nih lai nia. Tichuan Organising Secretary ah khan min hmang nghal ta nia, khami kum kha KTP kal Conference kal uar tan ang deuh a ni ti mai a, Ratu-a khan an uar vak a, khami zawh Serchhip kha kan nia, kan tam ta reng bawk a Serchhip ah tang khan chuan keini pawh kan tang khawp mai a, kan ti fuh a nuihza thlak ang reng. Kan pandal chu ban awm lo a tih kha kan tum a, kan hrui khan a dawl leh si lo a, a uai ta pur mai a, kan do leh ta vek mai a ni. A lai khan kan do a, a silpauline kha a chungah silpauline kan la hmang bawk sia khang lai chuan Central KTP in structure te ila nei hek lo. Ka thlen kim ni, mikhual thlen ni ah ruah nilengin a sur a, sur tam si lovin a pandal chhung te chu kawi em em mai a, a mang an thlak khawp mai a, mahse lo mak ka ti a KTP conference hi. Pu Remthanga Secretary lai kha a nia, Pu Rema te an lo kal a, Pu Rem hei engtin maw kan tih dawn le, khawi lai mah hi hul si lo a diak rap thlak bawk sia kan ti a, heng te chu kan thut hul vek mai ang chu a ti a, zan inkhawm kha maw engtin nge kan ti ang kan inkhawm lo mai dawn mi kan ti a, mahse tlai atang khan khuruah kha han ta a. Tichuan, an lo kal ta le, an lo kal a, a lo thu thul hneh khawp mai a. A, a diak te pawh chu chawlhni zingah te kha chuan a bel tha em em a, a khu ta miah lo a, feel khu lutuk kan buaipui kha maw, Pathian malsawmna kha a lo ni leh zawk a, bel em em mai a, a feel zawng zawng kha bel tle hlarh mai a rah velnah khan tiang chu nia a hlimawm ang reng a, Reverend Vanlalzuata speaker a nia. Khami tum khan an lam nasa bawk sia a, kan speaker kha tha bawk sia maw. Chuan a saring ah hian a saring department kha min chan tir bawk a. Puaichel Malsawma kha training pe turin kan hruai chho a ni. Awlawm chhiar te kha tunlai chuan hei cheng 20 vel te kan thawh tlangpui ni ta. Khang lai chuan cheng hnih nawt zawr deuh deuh kha thawh dan tlangpui a nia. Cheng a thawh kha an awm pheuh pheuh a, cheng 10 thawh phei kha chuan tam lo a ni. A bak kha coins, coins kha a la tam em em bawk a. A thawhlawm kan han chhiar te chu cheng hnih nawt han chhiar vel kha hau tak lutuk a maw? Cheng hnih nawta cheng 4000 vel han chhiar chu na mai lo tak a ni. A inhriat reng dawn chu tiraw mai ni thleng pawn in la sawi in la sawi ve dawn nih chu. Coins ringawt pawh kha Central KTP Treasure kha cement bag bag hnih kan hlan a ni. Chutiang vel chu a ni. Chuan Serchhip Kawnpui a inawm lai chuanin Kohhran tual upa ah te pawh khan an thlang che niin kan lo hria a. Khami chungchang leh enge Kohhran upa i rawn nih chho dan te engti kumah nge nem nge i ni tih vel te kha min sawi sak leh dah. 2000 2000 kum A nia, Tualupa Serchhip a min thlan kha. Serchhip Kawnpui te chu Kohhran lian pui a nia. Chu member tuna kan Kohhran, tuna kan Kohhran hian kan zat vel ang. Tuna kan hun lai Serchhip Kawnpui kha maw dan zawk kim 1300 vel an nia khang lai khan. Upa te pawh hi kan thlang tling thei lo ang reng khawp mai a. Tualupa pahnih an dil a, chumi chuan KTP leader ka nia, chawhma kan thlang a, chawhnuah khan rawn puang thut mai a, kei leh Pu Biaktuanga hei sawlaia kan veng a rawn awm ta a duh a kan tih sawmi pa nen sawn min thlang tling ringawt mai a, a tun hnu hi ka ngaihtuah a, kha khalai ang sawi mai mai ngah. Kum engzah nge ni chutah chuan? Aw sawm sanghnih kum a nih chuan Kum sawm kum sawm KTP in la over lo ta. Kum 34 ang vel chu a. KTP ka la over lo a maw. Chuan a mak ka ti a, hei tual upa thlan awm deuh ka niang tih ngaihna kha ka lo inngaihtuah pha lo reng reng a. Min thlang ang tih hi ka lo ngaihtuah lo reng reng a, hlauhthawnna pawh hi ka nei lo a. Chawhnuk inkhawmah khan min puang ta phut mai a, a ka buai engtir tih tur nge maw ka ti a, mahse tichuan ka chho ve ta a, a mak ka ti khawp mai a, min thlan min thlang mai kha. Amaherawh chu rawngbawlna hian upa hi ka nil dawn lo maw tih ka nei rum rum a phah a, tual upa min thlang a 2000 kumah tichuan 2000 Kum September thla ah ka promotion order a chhuak a, Aizawl ah chhuk a ngai ta a, chhuk loh mai rawn ti a, mi pawn an ti an ti a, mahse chhuk loh thei ni lo promotion a nih vangin. Sanghnih pakhat Upper Republic ah kan chhuk a, tichuan chhungkua in kan pem thla a, Upper Republic ah Kohhran ah chuan ka han lawi leh ta, rawngbawltu ah Nilai zan thupui hawngtua te committee hrang hrangah leh puitling zirtirtua te min dah a. Tichuan hemi a ka awm lai hian ka nih ngai miah loh, ka talent ka hriat ngai miah loh kha min haichhuah sak a ti mai ang Upper Republic hian. Hei lengkhawm hla hi Mizo lengkhawm hla hi ka sa peih lo re re thin a maw? Solfa tui chi ka nia. Lo solo zak zak thin kha. Solo zak zak ka nia. Male voice te pawh hi college, Pachhung college a kan zir lai hian male voice ah ka tel a. Chuan Serchhip ah ka chawlh lai hian group group hi kan siam a, tiang chuan kan zai thin bawk a. Tichuan Male voice ah hian ka tel ngun a ni. Male voice pathum ah Serchhip ah chu KTP kan tih lai pawh chuan male voice kan pastor pastor sang ber khan Kaite male voice han din teh a ti a. Kan rualpui deuh KTP la over chiah lo puitling deuh theh thawh khan male voice kan din a maw. Serchhip kawnpui male voice ang te an la kan lar ve lutuk chung lai chuan maw. Tiang chuan kan tia, Lunglei a ka va awm leh a, Lunglei ka va awm leh pawn Lunglei pawh senior male voice ah kan tia, hei hla te pawh kan record nual a ni. Chutiang chuan ka nia, solfa lam chauh ti thin hi ka nia. Mahse Upper Republic ah khan a mak ang reng chu hla hruaitu ah min dah tlat mai a ni. Hla hruaitu ah khan min dah tlat mai kha mak ka tia. Mahse kan tia I hla hruai nuam riau an ti a, hei lengkhawm hla te pawh kha ka la ve ta mai a, ka lo ka talent kha a lo niang ti mai ang hi ka lehlamah chuan ka nu te chhungkua lam hi hla hruai mi an nia kha lam kha i chhun a niang a tia ka pute hian ka nu te lam hian min chhun a nih kha a ti a fiamthu hian. Ta tang chuan i hla hruai hi ka ti chan a maw? I khuangpu ve. Aw khuangpu ta, khuang hi ka vua ka vua ve ta mai a maw? Tichuan Upper Republic atang khan Falkland ah hian 2004 February ni 20 ah in khi kan luah a, kan in kan sa ve kha kan va luah phei ta. Tichuan Falkland kha chu chunglai chuan Kohhran member 250 vel kha kan nia. Tichuan 2005 ah Falkland ah hian tual upa min thlang leh ta anih chu. Tichuan an ti chho a, mahse 2005 i December thla ah Lunglei ah min sawn leh ta a ni. Tual upa min thlan kum bawk chuan A, chu pawh chuan kan upa te khan kan pu te pawh an va dil ngial nghe nghe a mahse a kal ve ngai ni promotion transfer a ni sia kan ti a Lungleiah kum thum 2005 kum tawp atang khan 2006 27 2008 kum tawp thleng. Lungleiah ka va awm leh ta maw? Tichuan ka tual upa pawh kha tawp leh ta, Lungleiah chuan Inrini zan thusawitu ah te tupuitling zirtirtu ah te min dah. Khuangpui va tang chhunzawm tho em? Khuangpu ah pawh khan min lo hmang leh nghal chat a, ka tih ngai miah loh kha min lo hmang leh a. Chuan engtik nge Falkland a i let leh kha? Chuan 18 thla, 18 September thla ah Falkland ah ka lo let leh ta a ni. Tichuan Falkland ah khan tiang kan awm ta a. Helai pawh rawngbawlna kha chuan min hmang Tual upa khan an thlang thar leh che tihna mi Falkland ah khan. Tual upa khan 2000 20 sawm sawm pali ah kum tirah tual upa min thlang a Falkland ah tichuan khami kum vek ah khan Presbytery ah upa an dil avang khan Tual upa pathum kan thlang a, pathumah khan keimah chauh kha ka tling a, upa phei chu pali kha an dil a, chutah pawh chuan keimah chauh kha ka tling ta a, tichuan 2015 Presbytery-ah min ordain ta a ni. Chu a ngaihdawm hle mai tiraw? Upa hi upa khi ka ni tlawn lo nia ka tia tual upa min ti thlan tlin khan ka a kumah ka pem zel sia maw? A nih leh chu upa 2015 an ordain te chuan kum engzah nge ni? Kum 52 ka nih na kum a nih chu. A nih chu. Kum 34 i nih atanga tual upa thlan tlin tawh kha kum 52 niin Kohhran upa ordain i ni ta chauh a. Amaherawh chu a ropui ka tih chu khami inkar ah khanin Kohhran rawngbawlna kha chi hrang hrang peng hrang hrang kha i chelh kimin ka hria Khuangpu te, male voice te leh enge thupui hawngtu te pawh ni ta sela thuhriltu te, zirtirtu te chi hrang hrang kha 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 a ropui ka ti a. Umm tichuan a nih leh Kohhran upa 2015 atang khan in rawn ni chho ta a, ih chumi hma atang pawh in lo ni ta se leh chumi hnuah te pawh vawiin ni thleng pawhin rawngbawlna lamah hianin ih eng lampang hi nge ti mai ang A engkawng hi nge i tuipui entir nana ram thar nge BSI lam te nge a building lam te nge tih khanin eng lampang nge i tuipui zawn? A tuipui han tuipui bik fal em em chu ka nei hran lo a, hei mak ang renga tuipui tuipui loh lamah hian min dah duhin ka hria Pathian hian maw sawi deuh hlek khan keipawh chu Upper kan sawi bek leh lawng a Upper Republic a ka chhuk thla kha Leprosy, Leprosy Mission ah hianin chairman ah min dah ringawt a, a ngaihna ka hre lo khawp mai a, mahse ih kan zawh ngai loh a nuam hei KTP a kan tia kan duh zawng kan nuam tih zawng lamah kan kal a, Pathian hian a kan duh kan peih loh lam kawng hi min min pe ve a nih hi tih ka rilru a awm mai a, rawngbawlna ka luh hnu chuan ih Ramthar lam hi nuam ka ti a, hei work camp kal te hi nuam ka ti em em mai a, missionary te pawh hi ka ngaisang a, kan kan kohhran in work camp a nih tawh pawhin ka la kal vek a ni. A ni tak chu a ni leh maw, hei kohhran rawngbawlna, kohhran rawngbawlna huang chhung bik a ti ta ila, tah hian eng nge pawimawh i tih Deuh deuh langsar zual min hrilh thei em? Pawimawh tih chu i ngah ka ring a, langsar zual eng emaw ni? A, hemi kan rawngbawlna hianin i kan KTP rawngbawlna te chu a tha ka ti reng mai a. Kohhran hmeichhia hei Kohhran hmeichhe rawngbawlna hi tha viau thin a, pavalai kan han nei takah hian kei ka rilruah chuan pavalai hi tih chak deuh deuh hi thain ka hria maw tun ai hian hei tu kuminah Hei kan Kohhran hian Pavalai din hal a rei lo a rei lo a, Pavalai din hma hian hei Pu Lalzuiliana Sailo te nen hian Pavalai kan ti a, mi inah te kan inkhawm a, kan ti kan lo ti tawh a ni. Kohhran hriatpui miah loh khan Kohhran inah Pavalai a tia min pawm hma daih khan chutiang ang chu kan ni a. Tunah hian represent ah kuminah min han dah leh hlauh a, ka mahnia pawh ka ti a Pavalai pawh in Pavalai hi changkang leh eng emaw taka kal tum a ngai lo tih kha ka rilruah hian a awm a ni. Kan pavalai puite hi kan vei a ngai a ni. Chuvang chuan helam hi kan vei a ngai, chhungkua, chhungkua hi kan vei a ngai a ni. Kohhran hmeichhia hi in withdraw hret hret che a kan. Aw chumi kan sawi lai chuan kan zawh belh che eng emaw hemi. Fellowship ho ti mai ang aw, KGP te Kohhran Hmeichhia, Kohhran Pavalai Pawl, Hri hi Sangati pawh lo ni ta se, heng rawngbawlna kan Kohhran chhung bikah hianin enge kan zavai hianin khang ho Fellowship ten eng kawngah nge hmasawn kan ngai i tihna lai leh ṭan lak kan ngaihna lai ni a i hriat? A, ka hrethiam vak lo a, kan ṭha viau mai a, amaherawhchu i Pavalai bikah hian hei aia nasa zawka kan member puite i Kristian chhungkua a din tam theihna tur atana ṭan kan lak tam hi a ngaiin ka hria a, tin KTP te pawh i hi hemi Pathian thu zir kawngah hian kan chak lo ka tia maw Pathian thu hi kan ti tak tak tawk lo deuh miau ka tia tin hemi pastor pastoral ministry lamah te emaw anga tia lut tura theologian tur hi kan inchher chhuak lo riau mai helam hi tan lak chu kan ngai mang emaw tih ka ngaihtuah maw tin tunah hei Han sawi ta Serchhip kawnpui te kha Pastor panga paruk vel tunah hian an an thawk chhuak a ni. An pension tawh hlawm a then phei chu hei Rev. Lalzuithanga te ute Pastor Vansawma helai bialtu te pawh kha khang te pawh kha an nia. Kan Kohhran hian Pastor pawh hi kan la nei lo a, tin Theologian Han tih tur ang chi pawh kha kan la nei miah lo a ni. He lamah hian KTP lam hi infuih ila a tha mang emaw tih kha ka rilru a awm a. Pastor ah khan a va awm kher pawh ngai chuang awm vek theih pawh a ni lo mahse theologian lam ah hi kan nei lo ka ti a maw. He lam hi KTP lam hian uar deuh ila chu tha mang e tih kha ka ngaihtuah a. Zawhna dang daih kan zawt leh cheng a. Chu music lampang pawi ti thei viau in ka ring a, holo guitar nena solo thin te i ni a, i nge i hla duh ber min han hrilh teh tichuan Bible chang ngainat ber te i nei em? Hla duh ber hran vak chu ka nei hran lo a, marawh chu music pawh ka thiam vak lo, solfa pawh hi Mahni in en chawp thei tawk chuan ka thiam ve a ni deuh mai a maw? Conducting phei hi chu ka ti ngai lo a, vawikhat conductor awm loin senior department hla rem tur conductor a lo kal si lo a, senior department chu ka vai zai ve a, chu deuh chauh chu conducting lamah phei chuan ka ti a, zaipawl hrim hrim ai chuan ka tui a, Mizoram pum zaipawl intihsiaknain vawi vawi hnih ka tel tawh a maw? Zaipawl member chu ka tel ve tawh a, khatiang vel kha kan nia. Bible changah hi chuan Philippi bung hnih changa mi he rilru Krista Isua pawm bawk kha nangmah a niam rawh se tih he hmalai Bible chang chho thla hi ka rilru a hneh ber thin. Ka chhiar pawhin ka hnuk hi ulh Leh thin a ni mak khawp mai helai Bible chang hi maw? Ani chuan Pathian thu ah hianin englam nge i tuipui ber niang sermon ah te pawh ni se hei sermon in han thlak chang te pawh in englam pang hawi nge i sawi tam ber niang? Pathian hmangaihna hi ka tuipui a maw? Khawngaihna Pathian hmangaihna leh khawngaihna hi a nasa hi ka ti keimah hrim hrim ah hian Pathian hian Mi a khawngaih, min hmangaih em em, min hmangaih khawngaih em em a ni tih hi ka rilru hian a awm a. Pathian khawngaihna lo chuan engmah kan ni lo tih hi ka rilru hian a lian a. Chu lam chu ka sermon ah pawhin ka sawi tam fo a ni. Ka van nei a, lehlamah chuan thusawina hun te ka nei teuh ve a maw Pathian zarah. A ni leh hei Bible I thusawi, i sermon reng rengah hianin Bible a mite chungchang, Bible a Pathian mi kan hmuhte chungchang hi entir nan i rawn hmang nasa thin a. Bible a Pathian mite kan hmuhte zingah hianin tunge i ngaihsan leh i rilru han hneh deuh tute i nei em? Davida chanchin hian ka rilru a hneh thin a maw? Pathian Pathian ina Davida hi a chak em em rualin a chak lohna te leh Pathiana a inhmuh chhuah dan te hi a ngaihthlak ka rilru a hneh thin a, ngaihthlak nawm ka ti a ni Davida chanchin hi maw. A chhan chu kan a ni ang hi chu kan pha miah lo na mahse a ni aia sual zawk pawh hi Pathian hi min hmangaih a, Davida nungchang atang hian. Zir tur tamin ka hria chu ka rilru a awm thin. A ni chu. Chuan zawhna dangah kal leh nghal ang. Tunah hian bial tunah ni lo tunah kher pawh ni lo ting aw tun hma chang pawh ni ta se bial a ni emaw Presbytery huap leh Synod huapin eng emaw phurna i lo chelh tawh te leh chelh mek. KTP ah chuan bial leader te thleng kha kan ni ve a. Tin, hemi kohhranah chuan bial bial secretary ka ni tawh a ni mai a, chu lo chu Presbytery aiawh hian Synod Committee ah, Synod ah hian Social Front ah khan min han dah ve a ni, kum term khat hi kum thum a nia, tichuan a Synod khan kha committee hmun thum a then a hmun hnih an chawl a, hmun khat tlang thin ah khan hmun a tlang tur zingah khan min rawn dah ve leh hlauh a, Synod Social Front ah hian. Tichuan ka ka term vawi hnihna khan phei chuan Board Executive Committee ah i tel thei engemaw an tia thei lo thuam dawn a mi ka tia ka tel ta a ni. Kum thum chhung kha Board Executive chu kan an lo committee zing ang reng khawp mai a, kan committee zing khawp mai a mahse hei hian chu ka sawi ang khan kan nichina ka pension chiah a politics a luh te pawh min an sawm ve del te pawh ka tih kha mahse Pathianin kha lamah khan ni lovin politics lamah ni lovin Ama ram zauna zawk khan min lo chhar niin ka hria. Khami Social Front Executive a kan awm takah khan inthlan dawn 2023 kum chhoah phei kha chuanin a kan bei nasa ta khawp mai. Kohhran 24 ah Political Education kha ka sawi a ni. Pastor bial hrang hrang khutah Thaidawr bial thlengin ka zu kal a maw? Pathian avang hian ka chang ropui hi ka ti a, U Kohhran upa hi hmun hrang hrang 24 a kum khata sermon nei thei hian tlem ngawt in ka ring a. Kan sawi thiam leh kan tha e tih na lovin maw khatiang ang chance nei thei Pathian in min Thiang khawngaih nei chang nasa hle mai tawh. Chuan hei Kohhran upa te hi mihring ve tho an ni a, harsatna te pawh mimalah emaw chhungkua ah tawh chang te pawh in nei ve thin ka ring a, chutiang hunah chuanin engtiangin nge i hmachhawn thin? Nia, tawk lo thei lo a, fate chungchangah te pawh kan tawk lo thei lo va maw, harsatna hi chu nia. Pathian hnena tluk luh mai lo chu tih ngaihna hi awm lo va, mihringin kan tih theih tawk kan ti tur chu ni. Kan tiang a, Malra chu bakah chuan Pathian kuta nglan mai lo hi chu tih theih hi awm lo a, Pathian a ni mai a, kei fate chungchangah te pawh hian kut mi kut thlak a, mi vin thuai vak vak chi ka ni lem lo a, tha taka ka sawi a, ka tia ka sawi tawh bak hi chu Ka ti vak ngai lo a, ka ti mi mi kut thlak chi te pawh hi ka ni lem lo a, Pathian hnena thlen mai hi ka tih dan chu ni deuh mai. Zawhna tawp lampang kan hnaih chho dawn tawh a, i testimony pakhat min share thei angem? Tam tak i neih ka ring a, i duh ber. Testimony an tih chuan nge han sawi Hei Pathian min hruaina hi hei ka upa hnuaiin a mak ka ti a, tin tin kan ti chho a, ka rawngbawlna chu tleirawl tet atangin nia khatin khan kan thei ang angin kan ti chho ve a, leh zirna kawngah pawh ka tluang lo a, mahse ka tluan lohna zawka khan ih lehlamah Pathian malsawmna ka ka hmuhna hmanrua kha a lo ni ve a, chuvang chuan ka tupa hmuh hmasak berah pawh hian Durtlangah a nu in a vei a, office ka kal a, tichuan a hming hi chu ka phuah dawn ka ti a, min rawn phone a, hei an zai chhuak mai dawn e an ti a, e a nih tak chu ka lo tlan chho mai ka ti a, chuan motor ka lut chiah hi Pathian hnenah ka tawngtai a, Lalpa a hming tur hi ka la decide thei lo a, a hming hi min pe teh ka ti a maw, ka motor a ka chuang chung khan, tichuan ka Durtlang ka thlen rual khan Lalhruai zel a ral teh e tih kha a lo lang a ni. Chu chu ka rilru a lo lang chu Pathian ina kei mitling lo tak Fel fel loh chang tam tak a nei a hi Pathian ina min hruai si dan hi a mak ka ti em em a maw? Chuvang chuan a hming dang a awm thei lo lal hruai zel a a ni e ka ti a maw? Chu chu ka ka ril mi Pathian hmangaihna leh Pathian zahngaihna ka chunga lang a hi a ropui ka ti em em mai a. Chu chu a ni deuh mai a. Thil chuan hei seng khan ih chumi chuan mi nel tuka han tiam pian thar an tih thut kha kan nei hran lo. Lehlamah chuan Pathian thu kan hria tleirawl te naupan te ta tanga Pathian thu hria kan ni a. Chu chu nia tun hnu pawn ka ngaihtuah thin a hei testimony ah then chuan ngaihnawm tak tak an nei a mahse Khatiang ang loh khan testimony chu kan nei fo mai ni. Pathian in a min hei kan rilru ngaihtuahna heng natna chungchangah te pawh hian mahni deuh khan hei kan fanu te keimah pawh en entir duh tho khan Vellore ah kan kal dawn a, chu chuan ka rilru a vui tlat mai ni Pathian nen ka hian maw nikum lawk khan nikum lawk khan ni. Vellore kal ngai a han awm tak chu tih kha ka ngaihtuah. Mahse, ka rilru a lo lang Pathian anina ka thinlung a rawn tih tak chu. Vellore kal ngai a Vellore kal mai thei a Pathian in min siam kha malsawmna a ni tih kha ka rilru a lawm deuh ka kal ta a ni. Kal ngai si kal thei lo ni ta ila a va hreawm dawn tak em? Mahse kal ngai a khatiang a kal thei mai a. Pathian hian i harsatna karah pawh hian tih chuan hei testimony thar hi min pe ve zel a ni zawng khatiang zawng kha. Ropui khawp mai. Zawhna bikah tikhan kan duh tawk ang a. Ka zawh hmai che emaw nangmahna sawi duh pawimawh i neih kha in thlahrung hauh lovin min han sawi sak ta che a tawp nan aw. Kan sawi kim viau tawh na a nia. Rawngbawlna chungchangah hian nia. Sawi khan keimah nun hrim hrim a hi Pathian ka bosan chang chu awm bawk mah sela Pathian hian min kaihruaiin ka hria a, hei sorkar hna ka thawhna kawngah te pawh hian vanduaina leh eng emaw taka hi ka tawk lovin hian tin tluang takin ka thawk a. Tin, kan pu te pawhin min duhsak ve viau zel mai a, hengte hi Pathian min kaihhruaina ni hian ka hria khawp a maw? Chu promotion te pawh kha kan hmu ve, a hun taka kan hmu chho ve zel a, a hun hma deuh relaxation ngai deuh kha ka chho thin kha a nia, khatiang ang zawng zawng kha Pathian min kaihhruaina hi a nasa lutuk a, chuvang chuan a tuna hnua upat hnu lamah phei chuan Pathian hi han phatsan leh rual hi ka ni lo ka ti. Pathian min hruai tawhna zawng zawng ka ngaihtuah hian kan rethei ve em em a, kan nu chu keini pawh kan Serchhip atanga hna zawm hna taxation inspector ka ni ah hian kan nu te leh Mawite leh Bawih-a hi kan fa u te pahnihin piang tawh a, kan fa a no a u ber dawttu hi thla khat a nia. Kan pu hnenah kan pem thlak ve mai hi ka duh a ka ti a, pool zip min pe a tichuan ka han chho a Independence Day chawlh hian ka han kal a, kan thawmhnaw zawng zawng kha zip ah kan ling vek a kan fate pahnih nen tiang chuan kan pem thla a, mi in kan luah a thla khatah cheng zang a man. Chuan engkim kan fate khum te pawh hi ka siam a, hei eng nge ni almera te ka thiaih ang ang hi office banah zanah nen ka ri bur bur a ka siam ve thin a, khang te ka ngaihtuah a vawinia kan vawinia kan dinhmun te ka ngaihtuah hian Pathian min hruaina hi a ropui ka ti em em a, rawngbawlna pawh hian duhsakna hi ka chang a chu Sengkhan hetah Synod ah BC member thlengin ka han ni ve a, tin thusawi te hi ka van nei khawp mai a, pulpit hrang hrangah biakin hrang hrangah hian maw ka sawi ve teuh tawh mai ni, Kohhran upa chuan mi biakin a thusawi tam pawl tak ka nih ka ring. Hei ka experience ah chuan mak ve deuh kan sawi mai mai na, hun min pek bichilh deuh hi a awm a. KTP leader ka nih lai khan khimi Serchhip bial Hriangtlang khuak hian kan kal a, Sunday School kha an Pastor in khaikhawm ang an ti a, Pastor Sangbera saw Pastor a nih lai nia. Tantu an ko a, tantu kha dit chhutna atang khan lo ding a, hei tukin chu Serchhip atangin kan KTP leader te an lo kal a, Pu Kaia ka hun ka pe e rawn ti a, tichuan a thutna atang khan hun mi rawn pe a, Va tan lo phei ni tawh lo ka va ka va tan tawp mai a khatiang te kha nia rawngbawlna in nuihza thlak ang reng tak hlimawm tak tak hi a awm a cheng khan KTP conference kan hmang te phei kha chu a inah hian mikhual kha sawm engemaw zat kan nei chu Upper Republic lam te kha an lo chho ve teuh bawk a inah hian kan awm hman meuh lo a ni kan KTP General Conference kan dawn dawn khan ni 45 hi ka ka a zawnin ka hnatlang a maw Biapandal ah hnatlang tam ber ka nia a chutiang vel chuan kan bei ve a kan thei ang tawk tawk hian mahse Pathian rawngbawl hi a lo hlawk em em a tun hnuah erawh chuan ih ka rilruah rawngbawlna ah hian hei upa te kan nia ih roreltu ang deuh kan nia. Mahse ka rilrua awm ber ta chu Kohhran rawngbawlna hian pawimawh ber chu thu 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 nei nih hi lo tum tur a ni lo tih hi ka rilrua hian awm a ni. Kohhran committee te pawh kan awm ta a, mahse kan ngaihdan kan sawi lovang tihna ni lovin mahse a thu nei ber ang a lo tan tum hi a lo hahthlak mai mai maw? A thathawh hi chu a thathawh tam nih hi chu a hah lo hahthlak miah lo, thu nei ber nih tum hi Thunei nih tum hi a lo hahthlak zawk a, thathawh tam ber nih te chu kan lawm daih zawk maw? Khang vel kha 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 ka rilruah awm dan ni tunah chuan rawngbawlna reng rengah hian a langsar lai aiin kan nu kan nu hian a ti thin a, kan thianpa kan thianpa male voice kan tih lai phei chuan kan KTP lutuk kan buai lutuk hi kan thianpa nupui chuan an pa kha He hei, i fanau te pawh min ngaihtuah lo ni hi, nangmah in vanram chu kal mai rawh. I fate, i nupui fanau te chu min ngaihtuah lo ni hi a ti a, ah kan nu in a ni reng alawm a ti a, ka sawi a kan kan nui kan nui a, kan nu pawn ah kan nu pawh hian a ti thin a, nupui te hi lo pawimawh khawp mai maw? I khatiang taka kan active theihna kan nu hi lo nia, tun hnu hian a tia kan pa te KTP ringawt a ngaihtuah a, chhang chhia in kan inkhawm a, mi ngaihsak si lo a tia, i KTP chu tunah pawh inkhawm ban a indin tawk tawk zel hi khatiang vel kha kan ni ve tho mai a, khang a zawng zawng ah khan nupui te hian lo pawimawh em em, sap in pa fel tak phenah chuan nu fel tak an lo awm thin an tih hi a dik reng a ni, kan nu hi rinna leh hei Pathian thu ah pawh hian ka tluk lo maw aw ka ti thin a, chang hi chuan chutiang khawp chuan kan nu hi a nung, kan nu hi chu a nung reng mai a ni amah hian maw khatiang kha a nia. Tin, ka sorkar hna thawh ah pawh hian chhunga kan nu hian min fuih nasa em em a, kan nu hian a tih thin a chu ka inspector lai changin i hlawh bak pawisa hi cheng khat mah ka duh lo rawn hawn suh a ti tawp mai a ni kan nu hian. Chuvang chuan mina eng emaw deuh min lo pek deuh pawh hi sawi phat sawi fel fe hi ngai tunge present ang deuh tak tak ang chi lo hi chu ka la lo a chuvang chuan ka sorkar hnathawh chung pawhin Pathian malsawmna ka dawn phah ve in ka hria dik takin ka ti ve in ka hria maw chu chuan social front ah pawh corruption han do sermon te pawh hi huai takin kan sawi ve ngam phah a. Chutin loh se chuan khatah pawh khan lo titu an awm ang tih hi hlauhawm ve viau a nia. Mahse, khatiang awm miah lo khan ka service chhung hian corrupt duh ila chuan corrupt na tur chance chu tam tak awm ve. Mahse, corrupt lo takin ka tluan thei a. Chuan chu keimah chakna piahah kan nu Min tanpuina hi a ni lian khawp mai heti mi tawngkawngah pawh hi. A ngaihnawm. Nupa hi lo tan rual a ngai ni. In chanchin tikhan hetah i naupan lai atanga tun hun thleng ti mai ang aw. Kan han inzawt chhuak a, a ngaihnawm ka ti a, a hlawk thlak ka ti a. Hun tha tak inkawmna hun min pek avangin Media and Documentation hmingin lawmthu ka hrilh che a. I kal zelna turah pawh duhsakna kan hlan che. Kha zawng kha Upa Kailiana Ralte nena hun kan hman theih te chu a ni e.